enkol tu nei lo no pangin she to nga em enkol tu nei lo om hi a shom hle ang ti ro chutiang mi chu pathian puina ko ngai hle thin vuina chutiang mi te chanchin chu kan zir don ani mal lai hian chung ko pakhat hian oma anin ngai em thin ani ma se an pa ber chu athi ta hlau meya an nu hau chau chuan an om ta a eizong tu ber a thi ta ka chuan an chung kwa chuan har se em meya mi poisa te an puk thin ani chumi mang chuan ei tur te an lei sham shama ma se mi poisa an puk hnem to em awangin puk le tur po an she to lo hial ani chutia an har sat em lai chuan an poisa puk na te kha an lo kala rul turin an ron tia ma se poisa pek tur an nei to lo wangin an mangang hle meya chuta chuan an poisa puk na te chuan an rul thei lo chuan an fa te chu boya tan lak sakan tuma mei thai nu chu amangang em meya a fa ti an lak bo sak chuan ngei na she don si lova achap mai ni an ma ni chu pathian thu oi tak an nia wangin pathian hne na chanpuina an dil thin ani chutia mangang ma anom lai chuan pathian mi zol nei elisa alokal hlo meya mei thai chuan ka pasal thi nuwa ka fati en kol na ka nei si lawa mi poisa kan puk china poisa chu ka rul theilo wangin kan fati hi min lak bo sak an tuma boya ta min shwai sak an tumani chutia mangang taka ashila wang chuan elisa po chuan akhongai hle meya enge ka ti sakang che eng thil hlu nge i nei sashiak khat chau ka nei an hun lai chuan sashiak chu thil poimo takani elisa chuan mai thai hne na chuan an chenom te nei zong vo ho khom turin ashila kungin kharnan tlat tur le an sashiak chu chunga thun turin ashil thlap bok ani mai thai chuan elisa thu chu oin an chenom te ruak an ho khom ta a fa te nen chuan kunganin kharnana an sashiak nei chun chu ruak a chuan an chung lut ta a pakhat a kha nu chuan adanga an chung zela an sashiak chu azo thei te reng lo meya anum kol zong an chun kha nuwa chuan an sashiak nei po chu alo zo veta a elisa chuan in sashiak kha zuar ula in leiba chu in rul donia in rul na bang poisa la om chu in chung ko in tun nun na atan in mang donia an labor rule na bang poisa po chu tam tham tak ania mei thai chung kwa chu elisa awangin an la ho saveta ani pathian hne na lom thu an soi mulmulang tiru an poisa pung na te kha an lo kala rul turin an labor pathian hne na lom thu an soi mulmul pathian hne na lom thu an soi mulmulang tiru